Bung ni na lot yat le chu pahlim thei tak in fiam mi oring tak mai sen seng sung ma se pa fiam thu du tak le mel chelo tak hian ni rova he thil hi mak tak mai ni pu Poirot kei chuan angai na ka remap lo mai le kanu pui chuan le khamak tak tak a mulhom nin ka lo hria chuta he Miss Marveli po hian engti na nge ni tangai ang le aron tia Poirot chuan Chanchin bu society gossipa an thil chhuak copy kha han pe ama saberin milord khang khathu taka niam ti kha han zot phat teng che a han tia lalupa chuan a han la an cher chuan thinrimin a mel chu adur ta khoi khoya at thlak le lutuk aron ti chuak longa he Lunghlu hian he tiang Chanchin a nei lo reng India rama mi nia ka riat dan chuan he tiang in Chinese pathian nen in kung kaina nei reng ka hengai lo atita Poirot chuan ma se chu Lunghlu chu khochak Arsi ti ni boxia ti na changa lot yat le chuan lo ni ta po ni sela ati maya Poirot chu han nui deuh tat ma se tlang tak chuan a chang lem lova zo du che ka nei chu milord nang ma hi ka kuta in ngat phot mai la ti hi ni Thiam chin nei hau lova chu tiangai ti chuan he boina lo thleng tur hi dan thei bai se na sang tak ka nei ni ti na sila chu ti ni chuan heng bo mak thu mai hi engemaw ti deuh takin ingai thu tak ti na niang mo ka tiang chuan ni tiang em Poirot chuan a ti le a tiang hmiang ma se chu ti ni chuan zon na thlem te ka han zot leng che yearly che cinema chan na na man tir chung thui in soyang in nang le Mr. Rolf in kara in rem siam na niam Poirot chuan a han ti le a lo tiat le chuan alo hril to che ni mo engma in rem siam na che alom hleinem alo tia chu chiang takini han hril lo tiang pu Poirot leiba ka nga na sa hle maya ma se ka din hun hi chel ka du sia no pangai na mi tak mai ka ni boka chu wangin hriom lova kho sak pui zel ka duwa tin he mun hluya hian chen thei reng ka du boka Gregory Rolf hian a poisa tam tok tak ka din chuale theina tham tur min pe ka tiama kei chuan helai mun ho tir hi ka du ni lova ma se ho tir lo thei din hun a ka ding box si lo kong dang ka hria ni lo chuan tin a top ta chota Poirot chuan ngun devin a lo en renga chu ti ni chuan ati dan dang kongi ngai to tina niang mo ka han ring chin tiang khochak Arsi chu hrali tum ti na em ni tina zota lot yat lia chu bungmuta ni chia in tla chong engem ma chen chu kan chung kwa hian kan lo kol to ma se kan kol reng tur ti na po ni chuang lova amai ro chu alei tu tur mu ero chu khovela thil ol samber mai zong ani hau lo mai le hof ba ka haton garden ami chuan alei thei tu tur min zon sak meka ma se min hu sak thoi lo chuan a poi hle don zong ani hi atia zona pakhat dang lady ali chuan eng zok rem ro na nge pom tak Poirot chuan a han tia ka Lunghlu hral tum chu phal lo bur mai chia chui hrialom he cinema channa na ya li ches ron man hi chu rem ti zan mai thung lo tiar le chuan a tia Poirot chuan kara thiame alo tia in ngai toina han ngoi ri wangwanga chuta aron ding chuak thuta rang de vinia li che sa chuan kir le ta cheo tu ma hne na engma hril su tu ma hne na ma se voin tlai hian chuta chuan mi lo bai sayang che danga nu deuh hleka kan lo thlengang atita niamole ma se tul na vakero chu Poirot chuan zai dam takian thil tul takani in Lunghlu ko hum him sak don chewalom ati thuaya ma se ka soyang chuan ti mai ro Poirot chuan lo ti le thuaya lalupa chuan angai na hrelo tak chuan pindan chu chhuah san ta yadli ches kan vatlen chuan danga le chan veri to chia lo pa za om zai mai hi mai luman lo chem hlu ana pindana chuan kan zui luta chuta chuan chung ko hlim tak mai hi kan va hmuta lady ali nu samdum hlap mai chuan duat farhan mai hian a fa te pahnih sambuang theng mai te chu alo kwa duna an bula chuan an pa sambuang lot yadli chu lo dingin chu mi te nu phaza in kwa khom chu lim hmel deuh mai hian a lo thlira chia lo pa chuan pu Poirot le captain Hastings ate a han ti lo lova phuzok niom tak hian lady ali chu ron dak chuaka a pasal chuan Poirot hmel thlir reng chung chuan malama ron pan phaya pate tak te Poirot po chuan a pan phei ve boka Poirot chuan milo hra thiam teu hei Miss Marveli thilvel kha kala chui te zel chuan nia zirtop ni hian a ron pan don cheu ni lom ni
engki ma hlau thon om lo ti hre turin ka lo kal ma samai ania chumi ba ka lady ali hian le kha mu ticket in bel te kha khoilama tanga lo kal nge ti hre to emti ama lady ali hi karon zo du ngal boka ati ta daya poitiom tak hian lady ali chuan alu chu lo thing na na ka ngotani ma se khati lai khan kalau la thu pui lo ematin ni tina changa lo tier le chuan zanin in chamang chumo tina lo zota Poirot chuan ai milord ti boy cheu kan hlawa kanip te chu khol bu ka kan hu chia ta ni kha tina changa lo tier le chuan ani tak chu kan zuk lak ti ranga ni mai lo har sat na engma lo tina lo niala Poirot po chuan rem ti ve ta boka chuta lady ali bula chuan thuin no pangte chu chon chei kwal vela karlova anin kwal terem khom hi ani taringot maya ke po chu ka bang thei bik talawa engemo chen nu a chuan an mani om tu nu chuan no pangte du lo chung chu ron la rangta zanri eidara hanria kan pindana in thlak tur kan kaltum hlom lai tak chuan chia lo pa kha lo luta thleng hian thir hrui le ka thu thon hi aron choya lot ye lian hena chuan a han pe ani chuan a han honga a chiar pa chuan mu thei hian atang khong lu maya rak deuh that chung hian anu pui hena chuan a han hlana chuta ka thian pa lam churon hoi phein ngoi teri pu Poirot hei hi hriat ve tur ni tlatin ka ria kha thi hrui thu thon ka ho ba kan hena tanga lo kal ania lunghlu leitu tur chu muta ni na ron soya American pakhat naktu ka an rampana ho tum hena zanin hian lunghlu en dik tur chuan pa pakhata ron tir don ani ma se han thal veila chuan a soizom talawa lady ali chuan khodanga lo hoisan maka thi hrui thu thon jo kutin la keng renga on hiam rai hian sal lo laka du kher mai George hun rei tak chung kon chung kwa lo om to ni sia a han ti wanga chan na ngak niom tak hian a pasal chu en hau maya ma se chan na mu tak mai si lo bangin a in se ruwa a kau ki han sa na ka hanin chei tange zor sum chu tar chuakila thain ka ria atita han thopa chuan Poirot chuan er khum deuh na nga or tura thian siam chua to zong zing an hal lo berte zinga mi niang jor sa chuan alung hlui zai moi tir deuh mi tiam fo nain a tak taka ti la om ngai heksu tin pindan chu chua santa da kar chan ve nuwa chuan keini pathum chuan thut khom na pindan zau pui mai a hian in sonin in nei tu nu chu kan lo nga ka zanre e hun po pel deuh to zoka thok le khata ke pen thomaron oma lady ali chu korfual varna le in me faran mai ron hazai hian kongkhar biang heng chuan ron ding ta angong chu mai eng de neu hian ron kwal chuak raya ani chuan a king khata thior khoi chung chuan kan lam chu ron hoi pheya ngai teu ka thil thlan tur hi lim deuh mai hian ron tia alungoi lo na kha chu kiang ta vek ni hian alanga eng lian zo ka han met eng ma nanga England rama thi che khon berin mu thei mayang a han tia electric me en na te chu kongkhar pon che in vo hi nia chulama akuta han ban che chuan thil mak tak mai lo thlengta thok le khata riat po riat lok hau lovin in chunga eng zong chu thim ta veka a kongkhar chu in vo pura chuta pon lama tang chuan me chena to tre thom hi kan han chata lo tia lia chuan ka pathian chu modei o ngei ni chu enge ni tangai tin au chuak ta hluta thim tham hnuaya chuan kongkhar pan chuan kan thlana kanin sunok nok loma minute enge mo hnuwa ron en le chuan kan thil mu chuan mu nuam lo kher mai engma shelovin sai lungwar chuata chuan lady ali chu lo let renga angong atanga thi or lai an po thlak sakna chu angong war hai maya chuan a sen triak maya athi to nge ladam ti po shelova kan zuk kun hiam lai chuan amit chu ron menga harsa ti tak hian chaina pa kha kongkhar te lama aron ti sep sepa in ro sa chungin lo dia li chu zuang thawa ke chuan thin phu zoi chungin ka vo zuya chaina pa bok chumo kongkhar sirlam boina lo chuana hmuna tanga ya som vela chuan banga kongka zim te hi lo ma chumi ka vathlen chuan ka khek chuak roya chulai chuata chuan kha thi tle sep kha lo tlareng maya rupa chuan a tlan chiat na lama a thlau ni ngei turani lom fashanin ka zuk chara chuta lotia lianen chuan kan khek chuak dun le ta roya chu thilai li tak cho ko phod ringota alai puiber ko chak Arsi the star of the east chu abotani ke chuan ani zo to ni hi
ruk rupa ngayan ni lova kha Lunghlu pakhata chau kha an du chu ni ka ti sapa ma se engtin nge he pa hiaron lu thei he kong khara tang hian ma se in kalzia si thina kalu ka thinga tuna chuan in kalsi heklo en che tin ka soipa chuan ka han honga chutia ka han hon pa chuan enge mohilaya chuan a ron tla ka han la kanga silk puan them hi lo nia a chei moina chu han hai rual po ni lova cheina pa kor fola tanga thler thlange ni aman mona lama kong kharin lo kai thler ani hi ho man moro atan laman lovang tin ka han tura ma se kan na le kan va zon na lama chuan kan hlo chama chu zan thim tak noya chuan ru rupa chuarel bauta ni lungoi lo takin kan kir le a suta lot yer lia chuan atir chhia pakhat chu police ko turin atir ta Poirot-a mi en kol na lama chuan nu chanchang thiam tak mai chuan leidia li chulo en kol ngal vata reilo te a Chanchin soi tuin ngai ron ole tamaya eng lian kha kan met eng don chia papakhathian nunglam tangin miron zon ta na deuh mai hian ka ngonga ka thior lai khamiron phi thlak sak lopa kei chu chuata khan ka tlunghal throya ka thluk pa chuan sirlam kong khar tia atlan chuak kha kawa humana chuta asam phiara tangle akor fual chei moidana tangin cheina pani ti kha karhe thei ngala tia soin khur dar dar hian ngoi taria chelo pa kharon langa zoite hian lotial li choron shil ruwa Mr. Holba kamiron tir alo thlenga milord ani chuan lo bei sei tia in soya aron tia chulalu paril rupai tak chuan cheheu kalo munge ma se heta ni lovin Mullings library lama jok son le tina lo changa Poirot chu sir lama ka kai pheya ngoite thian padu tak keini chu London lama kan hole to mai don lom ni ka tia chu chui ngai dana niamo Hastings engwangin mo Poirot chuan alo ti tak kha maya kei chu kan khu khur khura ole thilom dana thata vak lo ni lom ni ka sayom zia chu lotier lia kha ikuta in da chuan engkim thavek tur niang kha ni hrila ma se hei Lunghlu chu kan hnar hnuai nge ya bo chu ni ta sia ka hantia ngoi deuh tak hian Poirot chuan adik khop mai ka chet nal na ber zong ani hau lo mai alo ti ve maya chutia han soi chuan ka noi chu ti za dewa ma se ka thu soi kha ka soi zom zela chu wangin hetianga thila om tak sia chuan ho san to mai la amoi nai jok don lom ni ting ka han zota Poirot chuan ma se zanria kha zanria tui nai tak ani ngei don sin lotiat lia asia me wina bot sai te chu ati ta daya ke chuan ngak hlel takin zanria mai mai te chu kalo ti thunga Poirot chuan lau thongom deuh hian a kut king ni chu han phar chawa herama hian zanria tui nai tak tur po hi a chelamin pumtina tu turang leka ingai zel mai don ani mo alo ti vele thunga ke chuan London lama kirle thoi chu tulna dang po omani ka han ti le rama enge tulna ka thian ke chuan ko chu ti niam devin Lunghlu pakhat jokha Miss Marvelita kha ka han tia Poirot chuan chu enga tinge tin Mizo ta ka thu sei chu angai sang lo hle tia mela chuan ka re theya mi ti lungoi lo tariau maya a fin na kha tu ek zo time niang I hello em ni pakhatan la to tuna chuan a phir pui kha an ru chuak le mai don sin ka han ti le ni mo tin Poirot chu khek tuara pen khathan nung tolin mingai sangom deuh mai hian mi han thlek ta I thluak kal thakher mai ka thian chu tiang lam reng kalo ngai to to le nem ma se hunala tamalom zirtom ni ma chuan thla kaiden don le nem ati ta deya ring hlel takin kalu ka thinga thlar kai zan kher ani ka ring theilowa atopa chuan Poirot chu ka min tange nge a lot yer lian hne na ngai dam dil na le khan hu chein kan ho ta ngal wata ka ngai dan chuan hotel magnificent lampan ngal wata thilom dan chu Miss Marvel war hilania ma se Poirot chuan midu puilo bur maya jinglama po huna thawalom miti sana lungoi lo takina thu chu ka pomta maktak main jinga po chuan Poirot chuan kalchua zai po chu rel mang hau lo maya he thil lo thlenga hian a bultran na ti fu lo ema wangin a phur ta meu lo nia ka ngaya ka han phut deuh mi han chan na chuan yerli che sa thilom dan chu jinglam Chanchin ten an chhuak dai tonga rol faten upa poin an lo hreve dai tong chu keini na kan vasil kher ngai le nem a tilek maya lungoi lo takina thu chu ka zom le ta
Kalau soilo kang ngei thil kha lo thleng ta zoka dar ni vela chuan telephone a ron ria Poirot chuan a lo changa a han ngei thawang wanga chuta toite hian BNG serai a tingata ada kalam churon hoya a melan dana chuan in thiam lo deuh hlek si phur deuh hlek box si ni hian alanga engei ngei dan thian pa Miss Marvel Lunghlu po chuan ruk sak le ta a han ti ta engtin a tiwakin ka zuang thau nga la tuna chuan I thla kai zan chu engzang nge ni ta chu chueng ti ka thil thleng nge ni ka ti ta chunga Poirot chuan a lu kun thlata tukin zinga khan ni nan soi a ti le maya lom lo takin ka lu ka han thinga nang khan ka thu zom chu ni la thil hi adik zai tur he nia ma se pheng phele ba khwa thlai zauta karin dan dik ze hi chiang toem ka ti ngut nguta Poirot chuan ni e chu tiang chu ni na lang thian pa thil lan dan hian min bum the ni an lo te thina tun tumero chu lan dan hi adik mel le jok si ni hi alo ti ve maya Hotel Magnificent pana taxi kan tlan lai chuan mi Sual ho thil ro man dan chu ka ngai to ping ka te le a Poirot ne na chuan kha tlar kai zan ti kha fin vervek thil mai mai lo ni kha tlar kai zan chu tun zir tom ni zan hi ani don ti kan re ve nge yang ti khan re sa veka chu mi zan lo thlen ma chuan kan lo in thla da nge yanga ma se chu ti lai tak chu che la kan tum hun alo ni reng sia nang la in chu chui lo chu chuak thiam si lova a poi zo ta vek ani hi kan ti le Poirot chuan ngui nge hian engkim hi ariat zo vek thei le nem mi ti san maya ka khonga yang rang le a thil reng renga beidong du lo mi deuh mai ani reuh sia chuta zong han nem ta in tilhim ro khai hun dangai van nei deuh tong chu ka ti ta Hotel Magnificent kan va thlen chuan manager pisa min roi lut nga la chuta chuan Scotland Yard police pani nen Gregory Rolf po chu lo om to an mani hoizong chuan hotel clerk mel dang deuh hi lo thua kan valu chuan Rolf chu lo bunguta a bul re ta tangin kan lo tran mek ani a oi om lo rum mai engtin nge chu pa chu ti em ma ngam pat ngam ke chuan mak ka ti ni a lo tia thilom dan min hril nan chuan minute rei lo te chawa momo Mr. Rolfa Miss Marvel pasal chuan dar som pakhat le minute som panga khan chu hotel chu chhuak sana dar som pakhata chan ve a chuan pa pakhat ama ang deuh mai chu hotel a chuan lutin Lunghlu bom chuan da that sak na tanga lak chhuak sak turin avadil ta alak na risipa po minga ziaka aziak pa chuan ka ming sign pa ngai ang ta lo hret ani hi ma se poilo taxi atanga kalau chhuak khan kong khara ka kut ka ti chil khang langa ati nge nge a klak chu nui maya adang lam na po chu om vakin he chuang lova chu pa chu nui ho khoka chuta ole tun trum chu mi sualangin min man tir lo mai niang chu chaina pa la ka tangin vauna le kha ka mu fo maya chuta keima takhi chaina pa ka ang le boxi nen kamit re dan hi mole ati le a chumi vel thu min hril tu hotel clerk chuan ani chu ka hanena asoyom zia chu ka rengal maya khochak lam ho ang bokina mit re chu mit sira om chawa ama khan kalau sengai mi lova alo tia Gregory Rolf chuan malamaron kun phain rep tak chuan Mifing kani lo zia tu nai mutoem an ti ta chupa chu phuzok maya Rolf mai chu a hanena mu kapu ka muai ati chula chu mit meng buang thur mai miron mel tu mit menga chuan khochak lam mit meng an na hlol hi om lo tak zeta Scotland Yard pa chu ngu khruya dor tu huai sen tak zong ani chu amit meng chu an lo muringin an rin hlel lo na na thlak khal hlau thung ani don chu hotel atangai kal chuak chu lo thlir reng chein kapu ilan lo ve le aron lut ve mi thung ani don chu alo tia ke chuan engtin nge Lunghlu bom chu tin ka lo zota hotel chhungin kalpona lai charle nia thil pakhat chi ala kani Khawthlang Arsi chu tin min changa kanin en he holoma thilom dan chu apum puina makin tak tak po ang lo ruma Poirot chu han su deuh ngata kaman tlak lo kherin kain tria kan pi chu mu phalaniam poitiom deuh hian atia Rolf chuan thil lo thleng hian bara khai em wangin alamuzal tareng ning ka sia alo tia Poirot chuan chu ti ni chuan nangma jok hi rangin reilo te chau ka mu theng chengem kapu tina han zota te reng mai Rolf chuan alo tia minute nga lek nuwa chuan Poirot chu lo lang le tamaya
lim deuh mai hian tuna chuan ka thian dakin lama le thir hrui vuak ka ngai aron ti chuak nga la tu hne mo tin ka lo zota ani chuan lotia lian hen na ati maya hanzo chen deuh ka tum po chu ka bana mi kain ho ka thian hen hal himom lo tak hi ngai dan po ka sia ka in ti la lo kher mai nang chu ka din hmuna hian ding la in ti lar phian tur hian ni zoka thei ngi lila puar dawin chhun cho eila ni mai ati ta Poirot pindan kavalu chuan thlaidar li vel ani to tu verbula thuthleng atang chuan pa pakhat hi ron thowa lotia lia lo nia a chau hmelin a por hle maya I thir hrui kha kalo hmua kalo kal ngal wat ani hi ngoite thudang hof ba ka kawa bia ni zana an mi ron tir Chanchin le ni zana thir hrui Chanchin po kha engma lo hre ho lo mai ingai danin a soizo main Poirot chuan a kut pharin a lo ti topa min ngai dam ro ni zana thir hrui kha thon ani kha an mi ron tiriti po kha keima roi bok ani kha ati tamaya nangman mo ma seng wangin nge engtin mo chulalu pa chuan ati ta chunga Poirot chuan dam dia hian ka ngai dan te reuh chuan thil nor ran ka du tin ni kha ati le maya lotia lia chuan thil nor ran an ti le hawa Poirot chuan lim deuh hian chutia ka ti na chu hlo thing tang heng helom chu wangin milord nuam ti takin ka kir le ta che hei hi han tia akut chu han vai kwal rei hian thil hle sut mai heron phor chuaka Lunghlu tlang lian zet mai hi lo nia ka khochak Arsi bota kha ni reng mai ma se ka war Thiam lo em tin lotia lia cho punta sup supa Poirot chuan re Thiam lawang a poi chuang lo kein ka re Thiam thaw lom miring mai ro kha Lunghlu kharuk bo tul tlatani itan ka hum hemang tin ka lo tiam to che ka thu Thiam chu ka wong ta ni ma se ka kuta lo om thei dan ne ro hi chumin zot kher lo la ka du ni tin ama ka ngai sana thuk ber leidia li hne na miron hlan sakla a Lunghlu ka hmu chua sak le thei wangin lomom ka ti khop mai ti miron sil sak bok don nia chi baile mi lord alo tia chuta nui varvara la tong chung zel chuan chu pate mak deuh mai te reuh chuan chu lalu pa mak ti tak mai chu kong khar lama kai phaya kong khar ba hon sakta ani chu kut noi nak nak chungin alo kir phei le ta Poirot kong khar atanga lo phei le chuan kei chuan Poirot ril ru boi dawin min siam ani mo kalo tia ani chuan siam lo ve ka thian ma se dan pa nga in chum pui jing in iril ru hlia ni jok alo ti ve thunga engtin nge Lunghlu kai mu ka han tia purol fanhen atangin rol fe tialo Poirot chuan tie vauna le khathon te chaina pa te society gossip Chanchin bua thu chuak te kha anwa in he kan purol fatluak them thiam ta katanga lo piang chuak ve kani kha Lunghlu pani inang che che ha hi pa soi lo te bo kha purol fa dot mu bokania chu tiang Lunghlu pani om lova pakhate ro chu om tak tak thung chu chu tira chuan ia li chung ko ro ania tun kum thum chung je tero chu purol fa hian lo nei vele to thung ani ti chuan voin choma khana ma Lunghlu ni to sa reng chu purol fa chuan amit sir kil ronga chei dang lamina ru chuak kwal koile ta vel mai mai ni kha a channa cinema ena cha kom ta khop mai lem chan lo Thiam rap rap em mai sia atita kei chuan mak ti devin ma se eng wangin nge ama Lunghlu chu ruk chuak kher tin ka zota Poirot chuan chan tam ta kom abul bera chuan atan leidia li kha hlo om ta ematin ni tin mi changa leidia li itialo tie tin Poirot chuan mi lo changa California kor ta kom turina pasalin nu chia mundanga nuama tol bo san dai ani khai la ranga khatia ni leidia li kor ta ka om lai khan Gregory B Rolfa Miss Mary Marveli pasal lo ni ta nen hian an lo in tong ve thunga Rolfa la mel thasi mei chemi riau boxi sumhu chua dan tur dap Thiam deuh mai ni boxi chuan a thei ta zan maya a hlong na tur dapin Rolfa chuan ril ruber ther takin leidia li chonor zui ta ni chu tiang chu hrevek niom takin man zan khan leidia li chu ka wa hmuwa alo in puang ve mai boka a phim khur lo wang vek ni nei soya chu chu kai point ka ring khop mai ma se thuri min Rolfa hian leidia li le khathon ngai koi thei tak tak tur chi akol nuwa lang ti churin hlel rual na ni lova chu ti lo ni chuan leidia li po chuan mak chiat tok theile
afa te po mu phak lova om mai theidin huna ading ti in rebokang chu wangin rol fa chuala ka huang taw hle ma se anial ngam mi lovang chulai kara ama mingin leidia li hian poisa pakhat ma nei silova rol fa thil du lunghlu me upo chuale ma thlak thleng arim ti tamai ni khati lai hun rol fa le leidia li te in kop hun lai le Khawthlang Arsi ming ron lan hun in rol khan kei chu kangenga chun ngal zar mai renga ni ti chuan engkim thatak le tluang takin akal ta zela ma se lo dia lian api le pu te atang to a in le lo ia li che sa in beng bel thatura ma han lak thar tak sau sau a hian alunghlu chu hral mai lo du ta chu tiang lo ni si chuan alunghlu chu alem mai mai thlak thleng lo ni ti ron hre chuak dona chu wangin anupui le dia li mangang chuan England ram lo zin thleng hlim hlol urol fa chu le ka thonin thilom zia hil ta ngal wata urol fa chuan thil kal manga lo man thiam ngal mai a leidia li mangang chu apasal ne na in puang fai ta kel mai se chuan ama purol fa chuan thu boilian tham taka or ngal ba ka aming chele in chiat po chiat pha thei don ani ti in hachiang hle ni chu tiang chu lo ni don awangin leidia li ka hup nan eng kim lo ngai tu fel sak vek thiamin alo nema thing takin ru na pani ta helo bot saitani purol fa fin kherek thiam zia hi aro puisin arwa man na hian amol phole chia na tura le tlat don ba ka ama lunghlu po ru bo telve dai ani awangin alunghlu in suar na paun singa kha ilo thengil man to pekelo abo bang om lovin atel mak mai don ani chuta alunghlu po kha ruk tein ala nei reng don tho box sia ma se kei pate takte harkel Poirot hi kalawin rol ve ta tlat pek mai sia ia li che sa kanom laya lunghlu chin chang hremi lo thlen thu puan ani khan karin lok ang rengin leidia li khan purol faruam han lok ang thlapin ru na lem kha bot saita lem chan lo thiam kher mai ma se kei harkel Poirot hi chuan in bum na le dot chi sang sang kara po hian thil dang mulovin thudik chau hi ka mukar mai thin sia khami jana thilom dan dik tak po kha kan rilang che leidia li khan englian kham he ena tum tak tak lova atum lok ang takin aeng sa kha met mit dei zokani chuta kong khar kharang tak lena deu meina khar ngal bura a chior lai kha pai thlangalin kong khar bula khan a the thlangal boka a trezui ta tuar bokani a malo ka pindan danga wakal khan a thi kwala mi lunghlu lemin wo lunghlu tak thlak thleng nana an man kha a hlon thladai ani khami jan khan engma bo ommi a soizo main kei chuan ma se a thior kha yen thlet sar hlom kha tin kalo niala ani chuan longoi ri ta che thempa thikwala lunghlu in wana lai kutina hu bo dei ni kha cheina pa kor them niom tak silk puan them kong khar chil nan po khalo da lok sa bokani khatiang te chu har hek lo no pang poin an thiam ang chu ti chuan kharu ruk thu purol fana tuk zinga lo hriat khan alem chan ru pani na kha bei ve ta ngal ani ati thakher le ngal tin thil kalmang chumin hril ta zela chuta ke chuan hriat chak deuh mai hian ani le anena khan engei va soya rol fan hena khan tin ka han zot le a Poirot chuan anena ka soi chu leidia li chuan engkim pasala hril vek to a ke chu lunghlu la kir le tura tir kania lunghlu chu pe kir le thoi ani lo chuan thu boya put lu niang ti ka hrila chuta ka pho chop dot tle ma zong ka bel boka dol zorin rol fa chu zor tamai ani tin mi changa thilom dan chu ka han ngai to awang Mary marveli tan chuan atui nai vak lo nin na lang ama thiam lo na hau lova alunghlu lo ni ta sia katita Poirot chuan rammak hian invor la na thu chu aro pui deuh anei pha to lom khanu kha chuan chu tiang lam chau chu lo mangai tu ani leidia li ero kha chu adang lam ani tin mi changa ke chuan Poirot mei chengai dan chu trom pui har sa ti tak chung hian leidia din hen le kha thon ve tu po kha rol fa bok ani ang mo kan tia Poirot chuan chum deuh hian a har satna ka puina dil turin Mary Cavendish siro na awanga lokal kha ania kei ka lo om lova nangini lo dora a mel mania hriat Mary marveli a lokal ma sajok ti lo shila khan ka thian atuma thlak ta dei ni kha lekha thon chung thu chu ama soima sak ni lovin nangma shilani jok kha i shilangina phua chop ta mi mai ni kha atia ril runa takin ke chuan
ka oi hlal lo ka han ti thlarok Poirot chuan ril rom dan lam Chhui nei zir lo hi chu apoi ani a le khathon mu te chu ti cheto ti ril chen ni lom ni kha a thei phot chuan mei chein an naranin le khathon an ti chemei mai lo sin thun hu don na lam thu po ni sela atia kei chuan la thin rim zual deuh deuh zelin ani hlom tak chu ma se cho mi lo vati om em ve abula tanga top thleng khan ni lo ve anua soifia tum level chu atha khop mai ma se la achina omani katita muk muka ani chuan ma se nuam zongi ti te kha ka thian ingai to na zel din thu bol kha ti chia sak cha ka du lo mai atin ani zo ka lom tin mi changa ka oi chuang lo tun tum zet zongi kal thuilu tuk dewani ka han ti le a Poirot chuan engma lo wa in ti thin rim chop mai mai ni lo mo alo ti ve thunga ani nin kaning hlo hlo ka tia tumbur chungin ka kal chuaka kong khar chu kanam khar bura Poirot chuan milo nui za bur reng lo ni lek zokin zirtir na fiak thak ama mo ning ka sia ka ngai dam main unenge mo chen ka han kal liam tir te te ri photanga mani doi bur ka pir puk puk alo phal ve reng mai kha athiam lo ver him chimani tikhan Khawthlang Arsi Chanchin ti chu lo top ta adang alo chuak le dona in lo ngai chang le thewanga khonga in milo share saka milo subscribe ve turing ka so ma che